Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule khuang choi thla ni hni na kan lo chuang kai ve le ta a ole tun tum video a chuan ta han po sina CDM captain ni tu ta biang biak na kan ron mang don ani February ni khata tanga military council ten sarkar na an pong lak nuwa military council battalion atanga tlan chuaka mi puilama tang ma saber CDM alut mi pui sipai captain ni tu ta khitit media ina tunlai military council sipai tele mi pui sipai te inkara thil thleng mek le la thlen chho zel dan tur chung changa azo na le chan na ta han po sina azia chon chu kan ngai thladon ani zona NUG indi de yapon nu hian inka na neu om tana sipai le police CDM alu tan tam chho nu hian battalion chunga sipai te ru om dan engtin nge nita channa tun din huna chuan sipai te an chawa mo phurna la atam tul tula an ril ru a ha a in kho kherna na sa zuala thoa ipikin an pok ke tran to ani ber mai zona tun din huna hian police mai chia ten an ka ve ta ka wangin sipai lam hi anin dei lo ni in ringem channa in dei lo chu ni ran lawa mana chuan in do na muala chau an fe chuak thina tun hnuwa chuan in do na mual ba ka hmun tin deuh thowa anin zar phara tul ta ka wangin chol hun an nei hlei thei to lawa kuma vei meu chuan sipai anin dei ta lawa chumi awang chuan police mai chia te in do na hmuna tel ve turin phut na om tana ti luina po oma sipai bang to te po chhornon le an tum ni in kan hria zona tun din hmuna hian mi puilam hi an chan a thazok ni in hria em channa kan chakna chan pakhat chu pol tin hian kan hual beta chu wang chuan PDF le EAO ten sipai hi kan nor chaw to anga ngai thei ni a ui azia angin khoya tangin nge an chhuwa don ti le enge an ti don ti an hre thei to lawani khopui chunga le pon lama po min kap thei reng ani ti ril ru kan input ti renga EAO ten ral thuam in dei to kan nei phei chuan hei ai hian an chak zualanga tunari chuan sipai nor chau hi ala thari berani zona sipai ten mipui chen na in le bungrua te ti chet sakin mipui an thata sipai thil ti hnung le mipui tel lo mipui that tu sipai an ni em channa sipai te hun to phi anai to a engwange ti chuan tlang mi ral thuam keng te le politician te po ni se sipai ne an in khak renga tuna chuan hmel ma thu mun le tum thu mun kan nei to a kan tran rual to awangin sipai hi an hrang nal to ani sipai atang du lo kan ni vek to a history zonga chui po in under thong hle to a mi puinen anin hlat tel tel ani zona sipai te ma hun hi eng ang din hun nge an ni thayang channa sipai te in kai hruai dan hi a hniam ber thil an ti angai to ang an ti thei pakhat chu state then khat nen in beremin mania in op phalna le ral thuam ken phal sakna pek ni in ka hria a entirnan wa mi te omna hi autonomous a pek angin Rakhine Kayin Kachin state te po peta se chutiang chin fel dan chu a oma ma se chutianga thil kalpui dan chu tlang mi ethnic ten pom talawin beiron tum ta zelta ang seng chuan sipai din hun chu a chia wa via wang zona sipai do tu mi pui te hi eng thuron nge ipek du channa tuna tlang mi ral thuam keng te hi infin turin a poimo a PDF ten khoi kem le mun nge kan lak sakang ti a in sipai te chaw raw ek thai tur be hi a poimo a ral thuam nei thata ka hlum tam hi ne na ni a rol rala be hi a poimo hle bokani zona sipai lu bok ho an che khom nual ti thomo oma anom tak takem channa sipai lama mi thar lak lu chu a har sa khopang tundin huna chuan inka na mual hrang hranga an thon dara mei chia po an tir chuata ka wangin engtiare nge an tran thayang ti zo ka ni a chuti rualin mi pui PDF te pressure pek dana po thui taka in ngat bokani zona sipai te atangin tlang mi ral thuam keng lama thil pe kan nei hria em channa Rakhine AA hne COVID-19 vaccine dose singli an pek tum thu hriat ani a kain lama po tlang mi hruai tu te nen an in biak thu po hriat ani bok abak chu ka hrelo zona malam huna hian control area in pek ang hi a om thayang em channa
thayang a chan chu an hma chhon tur ate hma chhon lo nan an dah fel dayanga midang jok te kha hne so taka an ti theina chance tha taka ni awangin control area pek angchi tektik hi an hman nge rin zona nakin zela pdf te hi engtia an nge irin channa pdf te hi khom lova an la dar noya wangin ala soi mai thei lova tuna ri chuan wa state anga tur anga soi chu ala ma dewa an du dan chuan ethnic ral thuam kengtenen in biak rem ton na a theya entir nan Arakan army tenen po anin berem to a kain lam brigade thren khat chu national ceasefire agreement NCA kongakal turin an som to bokani zona kapten ni na in engtia kalzel nge tha iti channa tatma do hi mi pui tatma do ni thei se a tha bera a boi thak bera chu mi pui te hian kan ring lova kan pom lovin kan za lawani are huna chuan zoi in state tin hi mani in opna in an lakal nge yanga engchen nge a real don ti kan thlir me kani zona sipaiten ral thuam kenglo mi pui te chen na in an hal sak ba ka bungro poi mon lak saka khwa a hongam lo khopa an ti na chan hi engwa nge ni tlang mi te hi ding kho chuak thei lo turin an siama an re thei boka a chan churam chunga mania ding chuak thei lo turin thlahlot lem te pe a nu ve changchang turin an siam tlatani sipai noi hnung lampo chu tiang bokin an siama an thlakhat hlola chiat noi khat singa India poisa a sang sari vel chau ni in an kham khop si lo operation an neya kun rem chang le mu fu an nei chuan mi pui thil ti lam ngai tu alavin an nei bel na tur le an rok fa na tur ani chuan an kal phung po hre chang to lavin an rok tamai thina ni zona hun lai li vela sipai te an chan chiat na chan hi channa an ni ho an chet na ber chu EAO mun vel ka in le ka chin vel hi ni a chung huna an ral rel dan chu mel ma na mun an hual bet deuh zela chu tiang bokin Sagaing region Mandalay le khodang te po hual betin a chunga an mi du te varek chu zung chu tun thlenga an la ti dan ani zona sipaiten sarkar na an lak nuwa mi pui ta chunga dan lo taka an soi sakhlum te hi channa indona kalphunga chuan hne ma lo bei ani top maya an ni point an thei top cho in hne ngei tumin min bei dona tuna an thanein atlin lawani chuan thadang thil an roi dona nakina chuan tengte indo thlona te engpo an ron hmang dona ni chung chu kan lo chhut lok veka nga ya ni zona mi puiten social media a thalak le thu an post hi sipaite dan information thatak ani thayangem channa PDF ten ral thuam an lei thu le eile ina an ho sak zia ti lan na thalak le thu te an posa mi puilamin kem dan le tranpui dan tur chu hriat an chak viau lain avai vaya lan tir ai chuan mi pahni khat vel lek in lan tira mamo tar lan him zo kanga midangin force engzat nge thei tia an hriat theina kong kem thalak le kem pa ho thalak tar lan lo hi a thaberani zona thalai te an man mia chan te hi channa PDF lut tur te ti thai zong te an man tak te hi sipaya lut turat thlem an tlem khop mai puak an phurtir mai thina tirka an hmang mai thin bok zona tundin huna hian indo na mual lawa po inka na nuala inka na hian ramri khamchin le inza sakna na yangem channa history kan en chuan inka hayan ti hnuwa an kap le thina chutianga ramri khamchin inza sakna an nei don le don lo chu an ma ni a in ngata inza sakton na thil hi a thu pui bera sipaite an chau deuh chuan lam siamin kong dang an dap le mai thina ni zona sipaite hian mi puite do turin an tin zon berem ni channa mi puite nge hi ado tu an mi jok to a chutianga lo ni ta ka chuan kho pui chunga sipaiten chen na in le bungrua te an ka pa chutianga mi puite nge in an do ta ka chuan mi pui zong chu mel ma angin an en to a ma se chutianga an en pau le mi pui lamin an huat an ti zol ve a revolution ril ru an nei lian zela chuta tanga chakna an mu chu sipaite tan chuan thil ti sual lian takani a thil ti sual an nei tam pau le sipaite tluk chet na chance a tam ting ani mai